Thirtute in zavaiin kan lo lawm leh vek cheu a, Ningani zirlai kan zir ho leh dawn a, Ningani ah hian zirtirtu ropuiin a zirtir hmasa ber a zirtir hmasak ber te tih kan zir ho dawn a ni. Hmasain hei Pathian thu chang a rawn dah hi kan chhiar ange. Luka bung hnih Chang riat atanga chang sawm hi kan chhiar nge. Tin chu mi ram vekah chuan beram vengtute an awm a, zan an beram ho an veng a, phulah an riah chilh a, tin Lalpa vantirh pawh pakhat an kiangah lo ding a, Lalpa ropuina in an vel chu rawn chhun eng a tichuan an hlau ta em em a, tin vantirhkoh chuan an hnenah hlau sung la, ngai ro mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu ni, a ti a. Pathian thu kan chhiar te mal min sawm rawh se. Awle helaiah hianin thil pawimawh deuh mai zir chhuah tur kan neiin ka hria. Ka Lal Isua Krista a rawn pian dawn khanin Beram pute hnenah khan Lal Isua kha a rawn inlar a ni. Lal Isua rawn piana kha Beram pute hnena a rawn inlar avang khanin Beram puten an lo hrethiam a ni. A chhan chu Lal Isua kha a tlawm em em mai a, ran chaw pekna thlengah a mu a ni. Vawinia pawhin helai atanga zirlai pawimawh tak mai kan zir chhuah thei a chu. Lal Isua nihna chu kan zirlai hmasa te khan kan sawi kan sawi tawh ta a ni. Mahse la Lal Isua nihna hre chiangtu tur hre chiangtu leh hmu chiangtu tin helai kan zirlai a rawn sawi belh leh chu Lal Isua nihna khami ran chaw pekna thlengah khan Isua kha a rawn piang a, Mari leh Josefa bakah Beram vengtu te khan Isua nihna kha kha ran chaw pekna thleng Bakah khan an va hmu pha ni, a rawn ti a. I chutiang chiah chuan Isua chu a tlawm em em a, a tlawm thu te kan han sawi a. A inpuan chhuahna mite chuanin Isua tlawm tak phenah khan a ropuina an hmu ta a ni. Awle helaiah hianin kan han sawi zau tura chu Lal Isua hi kan nunah hian a inpuan chhuah phawt loh chuan Lal Isua ropuina hi a hmuh theih lo ni tih chiang takin tunah khan kan han sawi a. Lal Isua kan nuna a rawn inpuan chhuah hi eng ang taka pawimawh nge Isua ropuina hmu thei tur atan chuan Isua tlawm tak Isua tlawm em em lai siah khan a ropuina kan va hmuh fiah theihna tur atan khanin kan nuna in a rawn inpuan chhuah hi eng ang taka pawimawh nge? Lai hi nia Isua hi kan nuna rawn inpuan chhuah na a ropuina hmu thiam tur chuan thil pakhat chiang deuh mai chu mahni experience lo hi ngaihnawm deuhin a sawi thiam tak tak thei lo. Tawngkam thiamna avang chuan tumaw chuan Vairam chanchin pawh a sawi thiam hle ni thei. Mahse a tak taka hmuh tura belh chian dawl tur chuan amah khan a hmuna awm dan a zuk hriat chian ve ngai a ni. Chuan Isua Krista ropui zia te, a hmangaihna nasat zia te maw, a tlawmna nun ropui zia te sawi tur chuan nunina a dai hriat a ngai a ni. Chu nunina a dai hriat loh tih tak takah te chuan thusawi thiam tak tak te pawh an awm lo tiraw, politician thu ah pawh an sawi a ngaihnawm deuh deuh tam ti ti thiam tak tak te pawh an awm. Mahse a tak tak belh chian dawl tur chuan anmahni kha a feel a, a hmuna an zuk luh ve ngai. Isua Krista chanchinah ngat phei chuan a hre lo te hian sawi tur an hre lo vang, tawng lo te chuan sawi tur an hre lo vang, a hmangaihna tawng ngai lo chuan sawi tur an hre lo vang. Hei an sawi thin a, ser, hei lah hian ser ka nei a, hemi ser chu heng ser nei ve lo chuan ser awmzia an hre lo vang, a nat dan tur pawh an hrethiam lo vang. Chutiang chiah chuan hei ka rilru awm ngaihtuah thin a, Isua Krista rawn inpuan chhuhna te hrethiam tur chuan kan han tia kan sawi keimahni ina a inpuan chhuhna kan nih a ngai a ni tih kan hriat a ngai a. Chulai ka rilru thil dang daih lo awm chu Isua Krista rawn inpuan chhuhna te hi an va lo an va ropui lo thin ve. Mi ropui an va ni lo thin ve tih hian ka rilru a luah daih mai a ni chu. Tunlaiah chuan ni ta se Beram vengtute ang kha chu Engte kan ngaih ang aw tun lai hunah hian hna hniam fe kan ngai maithei ni maw an eizawnna angah pawh khan mahse khang kha Pathian inpuan chhuahna te an lo ni si engvang nge niang tih ka ngaihtuah thin a ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a helai thu te hi Pathian inpuan chhuahna te hi chu Isua Krista na a zirtir ni a lo thlan thin te ho hi chu Mi in ngaitlawm te te, mi hnuai hnung anga kan ngaih chapona thinlung nei lem lo, mi pawna dinhmun pawh tlawm hliah hliah nia kan ngaih hi an ni em maw ni aw tih kha ka thinlungah lo awm a. Khangah khan Isua Krista khi a inpuang chhuak deuh a nihna hi a puang chhuak emaw ni chu aw tih tur hian kan Bible ah pawh a awm. Hei a tak takah chuan kan Bible ah pawh hian a inpuan chhuahna ropui tak tak awm zingah lehkha thiam mi sang awm chhun chu tirhkoh Paula a ni deuh mai, zirtirte zingah Mathaia chhiahkhawntu maw? A bak chu. Luka te pawh kan ti thei awm e, Doctor Luka te pawh. Doctor Luka. A bak te chu mi tlawm te te an ni. Helaiah pawh hian ka ngaihtuah thin a, Isua Krista a zirtir hmasak ber te khang te kha an nih chuan Vuni pawh hian Isua Krista a zirtir ni tur chuan sang tak atang chuan zuk beisei chi kan ni lo. Kan sawi tawh ang zawng zawng khan a hriatpuitu hna kan thawh tuna zawng zawng pawh khan tlawm tak atangin maw Isua Krista inpumpekna nun atangin a inpuan chhuah ni kan hrethiam dawn chauh a ni tih kha ka rilru a rawn lang a i rawn sawi chhuah takah khan. Tin nek tuna insawi ang khanin Pathianin thil ropui te a thlang lem lo a, thil tlawm te a thlang thin a ni. Tin, mi ropui te hian chuan chhuan tur an nei a ni. An ropuina leh an finna te pawh aniang chu thil tam tak chhuan tur an nei a ni. Pathian hian a duh bera chu A chhuang apiang chuan Lalpa chhuang rawh se, a ti a. Khawvel thilain kan chhuan tur chhuan tur kan neih loh, kan inghahna tawng zawng te kan chhuan tur zawng zawng hi ral vek se la, amah chauh chhuang turin min duh a ni. Chutiang mite chu Pathianin a thlang thin a ni tih kha vawiin thlirtute pawn kan hriat thar atan kan han sawi duh a. Chutih rual erawh chuan mi hausa leh mithiamte kha a thlang lo chuang lo tih erawh chu kan hriat tel ve tho ngai ni. Hriat tel ve ngai, tel ve a nih tur a ni sa a. Tin, khang ho phei kha chu I an inpek phei chuan Pathian hian a hmang tangkai leh zual lutuk a, keini aiin mi tlawm te ai chuan thil huhang an ngah a, tin helai kan rilru a lo awm chu ka rilru a lo awm thin pakhat chu Lalpa thi hi finna bul a ni tih kha kan sawi leh lawk duh a, finna neitu Pathian a nih avangin Lalpa chuan tlawm te atangin thil ropui tak a ti thei tih chiang takin helai pawh hian a lang a maw, i zirtir 12 tlem te khan khawvel pum an sawi nghing a ni. Chuti nih chuan kha kan Pathian thusawi thin Lalpa ṭi finna bul a ni. Maw zirtirtu Isua Krista ke bula training te chu i ti mai ang. Zir chhuak te chu khawvelah hian an khawsak san leh san lo lamah a innghat lo. Mahse a zirtirtu kha a ropui lei leh van lal ber mihring zawng zawng siamtu khawvel pumpui siamtu engkim neitu a nih avangin khami finna khan a lo tuam nung thin a lo ni tih kha chiang takin a langin ka hria. Berampu te pawh kha khawvela chanchin tha puang tu an ni asin. Isua Krista lo kal in remna chanchin tha, remna palai lo kal tih tlangau tu te an ni a. Chu chu an an dinhmun ngaihtuah chuan an tlawm viau mai thei. A lai khan mi hausa pui pui, lehkha thiam pui pui, sakhuana pawh hotu tak tak an tam mai. Mahse a rawn inpuan chhuahna te kha mi tlawm te te an ni. Vawin hian helai a tum ber ni ka hriat chu ih Isua Krista zirtir ni tur chuan Isua Krista ke bula kan tluk luh ngai. Isua Krista hnena kan tluk luh ngai. Chu chu pawimawh in ka hria lai kan zir laiah hian. Awle, a lawmawm khawp mai. Tin, Beram vengtute kha an tlawm em em mai a, chutih rual erawh chuan an ropui ka tihna chu kha Bethlehem ram chawpekna thlenga Lal Isua tlawm taka rawn piang phena Pathian ropui nan hmu lai taka kha a ropui ka ti. Chu tak chu nia, hmuh theih lo a kha an hmu a, a hmain Isua Krista kha an lo rin a, rinna in an lo thlir tang ang tang tawh avangin hmuh theih lo a kha an lo hmuh tawh avangin chutah tak chuan Vawini pawh hian Isua Krista a inpuan chhuahna ni tur chuan hmuh theih lo a kha Hebrai ziak tuna sawi ang khan rinna in maw hma kha an thlir avangin Vawini pawh khami thlirtu apiang kha khawvelah in Pathian a hman te chu ni mai thin. Awle, a lawmawm khawp mai. Vawini a inthlirtu zawng zawng te ih kan tlawm a ni maithei, kan lo hausa lo pawh a ni maithei, kan lo nei nung lo deuh pawh a ni maithei, tin khawvel thilah te pawh kan thiamna pawh a lo sang lo a ni maithei. Amaherawh chu tuna insawi ang khanin ih kan phak ang tawka Pathian kan ṭih phawt chuan Lalpa ṭih finna bul a ni a, ih ro Pathian ngeiah chuan mi ropui ber te kan ni dawn tho tho a, tin vawinia hianin a bik takin hemi dinhmun tlawm taka kan rawn awm te pawh hi Pathian chauh kan mamawh zia kan inhriat chhuahna tur pawimawh tak a ni a, ih chuvang chuan he kan dinhmun vawinia tlaw kan tlawm te pawh a lo ni mai thei a, kan rethei te pawh a lo ni mai thei a, hemi hmang tangkai ila Lal Isua hmuhna atan hian thlirtute i hmang ang u tiin vawinia hian kan han inchah duh a, khati zawng khan kan han kaih lek deuh duah a, tin ih kan thiamna te kan hausakna te pawh ning chu khang zawng zawng tan te pawh heng zawng zawng hi min petu chu Pathian a ni tih hria ih chu min petu Pathian chu hriat chian leh chakna nun te pawh kha nei tur pawh khan thlirtu te pawh kha kan insawm tel bawk a ni e. Awle tikhanin sawi tur tam tak a awm a amaherawh chu kan duh tawk dawn anga ningani zirlai pawh ih thlirtu zawng zawng te inhlawk kan beisei a, a hun ngaiah kan inhmu leh theuh dawn nia. Inzavain hun hman nuam vek u le.